Umm thianpa Siama leh thiannu Muani te dawrah kan leng lut ang e an dawr hming hi mi ba metra tih a ni ta a Saipiauin leh Miaumuaii pe si a saih tih a ni ta a thlai rah thlai hnah leh ranva ui leh ar te pawh a niang chu chung vulh chung vulh te tan leh thlai hnah thlai rah thatna. A damdawi te thil chi dang dang an zuar a ni umm kan thlir ho dawn ni aw tunah hian tupa thianpa siama ngei hianin an thil zawrh hi a thatna min ah fak sak se aw han sawi duat duat se Hei hi thairah thatna a nia hmarcha te engkim bawkbawn thur lam pawh kah thei a a tui pawla kah chin hei hi ah rannung ei chhe theitu a rah nget kher tiang venna. Hei hi hnim hlo kan ti mai a, kawngta si kan ti mai a, hei hi hnim hahna kah hlumna aw a zung chawp a thih nghalna a sa hei zanga si si ho a nia hei hi sang khat litre khat ho a nia heng ho hi buh kara hnim a kah chi a nia tichuan pe kan pa awm leh a pe kara kah chi bin kar te. Eng emaw pe ah khan chi hrang hrang a awm a, din kar a kah chi hnim thlawh haw thlawh hah ngai tawh lo tichuan tah hian ah tuna mi ang deuh tho kha ania thlai rah thatna tui a ni ber ang chu a pin a si a ti a si kan ti mai a pawl chuan aw hang kha a ni hei pawh a pin a si a hnah thatna kung thatna a rah thatna a ni a hei hi. Tuna mi ang tho khan pe karah te, bean karah te hnim to laka venna kha kha thlai thatna a ni bawk a. Hei hi chak ai tur kan tih te ho a nia. Eng emaw huanah pawh tikhan a kah thei a ni tui nena chawhpawlhin maw a spray nen khan a hman thei a. Chuan a hnuai lampang ho kha heng ho hi buh kar leh pe kar a kah chi pe kar a kah chi hran pah hrim hrim a nia hei hi hnim hlo direct kan ti mai a a rang a rang chi a zung chawp a thi ve lo a rang chi a nia heng ho pawh hi a size ang lo a buh kar a kah chi ni leh a heng ho hi heng ho hi chu hnim hrim hrim a thihna a zung chawp a thihna a ni leh ta a ni. Umm hei thlai chi tuh phat atang to to thei nghal tur a ni heng ho hi ahh tiang ho hi nia kan hmuh ang hianin umm hei um ei bawk bawn chuanin fanghma pawh hi hei aw a tha khawp mai. Hei hi mai tung sei chi nih hi hei te maw chuan rah nal rah nal kan ti mai helam chuan aw bawrh sai ve hei hi kuang kuah umm chuan bawkbawn thur tomato aw hei hi bulbawk vaimim Hei fang hmasai chi maw nia bawkbawn thu leh tho ania hei mai thing fang hma a va tha hlawm ve aw a nei kim khawp mai hei an tam kuang var aw kuang var hei par bawr behlawi he kim hlawm lutuk hei nan nan kan tia engtinge chei na nan nan. Hei awm pawng pawh umm hei dawn eh aw hei hei hi dawn fua ania eh hei bean aw hmarcha foreign hmarcha a ni umm thlir zel dawn. Vawk chaw aw vawk chaw lam maw vawk chaw lam ani hei hi thu se tia a tha deuh bik a thu se heng ho hi kilu nga nga kilu an tih ang ho kha ania tichuan vawk sanchin vawk chaw pangai vawk chaw pangai aw hetah ar chaw ar chaw pawh te ani bawk a tichuan aw sanchin chi te cp cp vawk aw cp vawk chaw hrim hrim kha 950 te 751 te kha tiang khan chi dang dang. A nih Ready hi made a. chaw kan nei thlap a ni. Eh, aw a chi hi dang dang a lo awm ve a nih hi. A chi dang dang a awm a, pek chi a A va lian tha ve chaw. aw. Eh, he lamah pawh hei A bawk a laklawh bekin. chaw tiang te a awm a. Chuanin. Eh, hei a kim lutuk hetah hianin kan duh chuanin. Awm lo awm lo nih hi hei. Umm tiang hi lo en duat duat ang aw. An neih kim zia hi. Kim khawp mai. Thlai rah thlai hnah thatna deuh tlangpui a nih hi heng ho hi in thlai that duh chuan heng hi hman ngei ngei tha chemical tel lo maw heng ho hi. Hei ar chaw pawh helamah. Aw ar chaw te nia ui chaw te nia ready made ui chaw che vawk a vawk a si kan ti mai ang chu te a ruh hlut lo ruh hlut lo maw ran te ui te ar te chule a vawk lam hriselna lam a nih chu tun a hnute tui tamna te a nia. Chuan hei hi teichhe si an ti deuh a, a vitamin lam maw? Ar sual sual huai nei tan chuan heng te ar chaw ui chaw ready made a nih hi maw? Hei hi mi aw za a ni maw? Aw mi aw za te. Thlai thatna heng ho hi a nih chu. Aw heng ho hi a kahna chu a ni ta. Aw a bawm pawh hi pawimawh tak a ni. Battery hmang aw char theih a va tha ve tunlai battery pawh hman theih a ah kut pump chi pawn battery eng emaw tia lo dawng palh ang chi thut ang chi a kut nena pump chhunzawm theih nghal a ni maw. A tha lutuk a tha lutuk umm an dawr hi tah han bazar engtin nge kan sawi ang he lampang pu ke lawma te kawmthlang thla lawk a ni ta a mi tak inchhawng tun hma tower awmna bul lawk a ni umm a hla lo an kawmthlang ah a pam phi beer zawrhna dawr kha a awm a umm thlang lawk saw a pam phi a ni tawh mai umm kan duh nih phawt chuan phone number ka rawn tar lan ah hian anmahni viber te whatsapp tah khan an hmang tel nghal vek a kan lo be pawp mai dawn nia aw umm tih zawng kha ni rawh se. Helai hmun hi puan than chi hrang hrang zawrh dan nia rei lo te ka rawn ti lawk dawn hei pawh hi tah han B group bazar bul lawk a ni ta maw puan than chi hrang hrang a awm a nih hi an dawr a lo muk khawp mai hi ka vawi khat luh na nia nakinah a ret hman nia an ni pawh hi ka rawn zawt leh ang hmun hrang hrangah pawh. In order duh thin a umm saw lam pawh saw saw a tel a tel in an dah teuh a nih saw. In order duh chuan keimah kal tlangin ka order ah order pawh hi aw tunlai chu kan ram hi tih hi nia a buai thlak deuh a marawh chu in mamawh phawt chuanin a tih dan dan chu awm tur a ngai ang aw. Thianpa te dawr a nia thianpa Lawmsanga te dawr a ni e hei leh aw aw e hei a fel asin kan duh hi ah tihianin bazar hei hi kan chho leh ta a ni chhuahna lampang atang kuhva tui deuh te pawh a lo awm a ni hei hei hi loh theih loh a umm an ni hi loh theih loh a tih lak nan ngai awma awma te awma ngur te dawr. Damdawi chi tin reng mai aw an nei kim lutuk. Umm hei a chhung pawh suar lampang pawh umm entry store aw eh building pawh a nalh in a sang tha rem rem khawp mai aw entry store store umm entry dawrah hian rei loh te kan leng lut anga an ni pawh hi a ret la zawh tham fe an nia. Umm hei pawi ka thianpa te dawr Lalte te dawr ania a ret chu ka rawn zawt dawn lo a ka rawn ti zung zung phawt ang tun tum pawh hi umm neih kim zia hi hetah calculator te hetah aw a four paper chi hrang hrang te umm hei white board te pawh. A te ber atang lian ber thleng umm hi tah han leh chheh velah chuan school kal tan te aw kohhran lama hman mamawh chi ang te file aw hei. Lem ziak thiam te tan pawh colour chi hrang hrang hei bakcheh ball pen leh pencil eh hei school bag chi hrang hrang. Eee tam rem rem khawp mai a ball pen pawh a dum a sen a pawl a hring duh rawng rawng a ni. Tei tui um chi hrang hrang. E hei unau papuia hnenah hian kan leng e ani hi fel khawp mai a kut thiam lah hi a lo nei tha lutuk e nge pui tho tha em aw tho tha nia e hei bungraw siam lai va nei tam em aw hei a awm ve nual e hetah washing machine aw freezer te aw ni hlawm a hei he lam hi solar lam te a electronic current nena test sai ang lam phang hi chu kan siam deuh vek a heng hi Bethany damdawi in thil te an ni hlawm a aw hei hi inverter ami a thisen enna khawl a nia hei hi e thisen enna khawl maw hei Bethany damdawi in hman a chhia a aw an lo siam tir a an let zawk chu an la tawh a. E aw. Ni zawk kha. Aircon lam te pawh kan siam a. Aw. Tun hi kan pe zo tawh an la tawh a hei. Um. Hei chuanin kan siam deuh vek a ni ber mai. Mai nena inpawlh ang chi inkaihhnawih ang chi chu. Aw. Um. Hian kan service reng a nia. E a nih chu. Hei a sawi ang khanin hei hi insukna khawl kan tih washing machine kha a ni ta a. Saw yi khe te tha aw ah thil dah vawhna fan te thil dang dang a sawi ang khan a siam a hei helai hmunah a pan theih reng a ni pui hi pa fel tak mai a nia a ni hi a vawi khat siam tawh hi chu a thar ang deuh thaw a ni maw chuanin a man pawh a siam man hi a la to lem lo a kan duhsak dawn nia umm hei solar solar plate sei deuh deuh pawh heng pawh hi a siam mek a nih hi. Umm kan duhsak ve theuh dawn nia hei an dawr hi tah han bazar a ni tawh mai ih puk puke lawma te in ania an kawt chiah a nih chu maw umm saw bazar eh an dawr a dawr hawnna pawh veng leili tak a ni umm tih kha ni rawh se.